ina ve tho ni tero kadu tlani mi lo ma se kong dang kam ngang si lo lo thai lo win in thren i rat na chu kapom ve ta iril rutlak chan ka hre chak em em a ma se ti thei ka nei si lo ngoi chu ka tlang ta ni aliama tla arala nge zong dang ila nei big lo ti ka hria ma se kalam ilo hoi chuang si lo kala ka tangin i re wang wanga ke po chu tiang bokin ma se mo i hriat mi lo chu WhatsApp le Facebook Instagram a i profile ka check renga idam tha ti ka hria kangai em che awangin chuan lam farate mangin karon bia chia nang pon pangai takin min changa ma se re a dei chuang lo ni e ka hria sin min la thei ngel big lo ti hi min ngei ven ru ve reng ti thin ti ro ma se bultan le kan ngam to lo ve ve a kan in ngei zona khan limna tlem em bokani thik tur kanin hriat ton thei thin nen kanin then nuwa ero single ve ve in hun kan la mang mek chu ani si midang ipan mai ang ti hi ka lau ru ngoi ngoi a lo le le tur chuan ka be se ngam lo che ka kenga hlim tam tak mu thei si lo khan tinge min la ngei ven reng si tinge karil ro no tak ti tra reng hi isim thei lo khang mai chia i biak thin te kha tinge i ngei zon zui mi mei lo ka khongai na le mang e te hi iwa lo chuak nem bik tak em ana ni tero ni e kan pani ngei po hian eng ber hian nge min thuar tlat tu hi ka hrebik si lo ma se ngei to ve chin te a chelai chi ngei to lo khan khang kan in ngei zon dan au pang chia takte haute te a kan in ti tau khum thin lai te kan lei dun thei zia te kha kei chuan mo ril ru thiang hlim tak kha midang tan kala phal thei tlo lo ani nakina chuan midang kan la ton hun a om ang chuti huna chuan thei ngil thei ngai lo tur nun lui hi ila tra pui ve thin nge yang le nga che ka tum lawa malam pan san che ka tum ek lo iche zia li hlai reng hi nuam kala tiri ani e